Pupian moya kha bai choi te ral te tun truma achan chin kan ngai thlak tur pupian moya hi keini po khan kan mu ve pha ka abor lai vel tak kha ka zin lai ni nge ni chiang tak hian ka hre thei hau lo maya amai ro chu anu zela thil thleng ro hi chu mi ka tang tein ka hre ve nual mai khati lai khan kumsom mi vel chu kan ve toin ka hria chanchin neu hi anga khop mai aboral kum takha kumsang kha zakua somko paruk nin ka hria fawang tho chho chan ti vela ni anni hi phaya lelet zaw thatak mai neya kumtluan deuh thora mariak thin an nia chunga te chuan khothinom te nen chuanin nei tak takin lelet chu an nei thina zu lo satok te hanom thin boka alo tlan ve deuh te pawni ma na chumikum akar lakve la khuaron ho chho chu apor phap mai thina ama zu inna sa pawni ngai lo chudi tak mai zu du ta chu khoti ti atling phak hial rengani kumchan vevel nuwa phekha chuan khochunga chuan pathian ni mangtur tangil poron holo chang te ane zau thina chungvela te po chuan ama anuna that thin te reng nen soisel chu akaina sangi mai ani hi anu hian aboral san to afa te hola an tleitlang to bok nen kumsom li pa vel ani ta in ka hria afa te ho po chu an mani en kol thei chu ani to nikar laka hian anni chu phaya riak ve lovin ina tang hian an fe mai thina kar to ba tak hi chuan zolam panga an lo chu afa te hian chumi lak painan kan ber thina ni inrin ni voi khat chu khokar konga chuan pupian moya kongla ka chuan a chawder thu chu zual ko ran thleng tamau maya oemilam pang chuan zugzon mai chu tha antia wangin tlaya infiam kan tum lai heti lai hi volleyball pen kan sha thin lai nia chuta chuan mizon kan ngai tur thu chu oeme chuan aron puang tatlat mai sia ti chuan kain khel tumna thuamang ang chuan ram hnuilam pang chu kan pan ta top mai ni keini kha akal ma pol kan nia anlo om puina kha phai le kan khoin kar alai tak vel nin ka hria kan zuk thleng thla tuyom na lai dewa hian tuite hanloin tira amit meng chu a chau mel khop mai ti chuan hlang anlo siam zo thlap to wangin a zon khop kan thlen thlang nuwa chuan a chak theiang ber chuan kholam pang chu kan pan pui ta ni alo boy pui ma satu ten an soidanin apum na ti thu chung chu a soi thin hani ome ambak chu na han soi po nei chung lowa ti chuan kholam pang chu kan pan pui zela akala ka chuan aron kal hnung deuh te han to le chot po kan nei thin boka kongla chu azau si lo fe kongang vel bak hi ni si lowa baka helai phai konglam pang hi lowa kan nei kumani lo wangin kongba vel po ani mangreng khop mai ruatui latlak zau thina wangin wangwat po atam hle maya min se na chu athak nau thina zanthi mania wangin andin khomon reng kha thilti chi hani si lowa maswai hoin mei chereng deuh mainan kinga anung dawa chuan pathen khatin nungan ron dola kanin zui chowa kan ri deuh hut mai na ti zual chang deuh chuan a rum le kok thina tui chu akha tokin kan tul deuh reng mai bok ti chuan darkar chan ve aya reima chhozong hnir kain zon nuwa chuan khuwa po kan thleng ve ta kalpa ngai chuan helai pupian moya ano cholpuina po hi darkar khatle chan ve don kallani thina amai ro chu damlo zon kan ni boka tlangwal chak tharwal kan ni boka atlanti ti deuh hnir han kalpui ta ka chuan darkar chan ve do na khuwa chu kan thlen pui mai renga ti chuan ina chuan kan lu pui nga la kan khuwa damdoilam thiam deuh ten an han boi puya na chhok na nei tha deuh ten anon keng khom boka ti chuan na chhok na te han pek nuwa chuan a tha ve zel tura kan nga ya keipo chu in lampanga chuan in tifai turin le zanria par turin in lampang chu ka thleng phei ve ta ni heti hun lai hi zandar sari vel ni ta in ka hria keim bual zawa zanria te ka par le soka nu le pa vel leng an tam don tho wangin pupian moi te lampanga chuan
lan po karil ruk chi alem lo wa ka thian te na chuan ka leng kual mai te ang ka tia zanria ka bar khama chuan ka chuak ta thoi ani ka thian te na chuan zandar ko thleng vel chu kan meng towa kan ti tia eng mo kan soya pupian moi chu tianga han boral mai tura kan ngai lo hrim kan ti tui chho tran zela ho chu hun chho don tran ti vela chuan tlangau chu aron au ta thut maya helai ka len lai hi pupian moi te in nen hian ain le liam de hleka wangin thom ri wa kan lo shelo mai lo nia pupian moi a cha thlak der thu chu anon puang ta mai le keni po chu anin lampang pan chuan kan tlan phei thuaya thalai thleng ma no tam deuh bok nen em ti tur pom to chuang lo wa nula ho po chu ho to big lovin sai tlai war tur chuan mi thin lama chuan kan thutlang tanga lani hemizan hi zanarei tela kalu chu anatul tul maya na chhok na han mom mai tur la chu dil tur la chu ka hreder mai si lo henglai hnai vela ka thian te hola chuan an kol lo thuin min chang fur mai sia chu nuam lo ngei mai har mai an chhemna lama chuan tui voten kalu chu kawain leileng thina a hreu mang reng khop maya ma se engem tilo chuan jingda ni don thleng chuan kaming ve ta reng mai tle min kaluna po chu hazia dewa chuti lai chuan kan thian nu pakhat lal khong ai kan ti mai thin chuan in thiar lo ka du thu chu asoya ani chu komthlang lampanga chan zukin thiar mai turin ka ko muwa ani chuan tuimotal khan pona mino thut pui ve teu ati tatawang chuan ke chu ka zuk chuk thlave ta ni in kom thang tak u ena kan en deuh ani wang hian aza mo zong en lo ngai lo shamula kan thleng thla ain thiana hi mizopa ekinang kha nia akong khara po hian sai phi anzar maya ke chu nai taka ka chuk thlave lem lowa a chak deuh thomi riat phak theina china chuan meizial zuk pain ka lo thu ve wang ani chuti lai chuan khongai in thiar lai chu aron trail maya rang lutuk hian nam chua tu rang mai hian ekina tang chuan an pok chuak deuh nut mai ain thiarna ekin hi zopa ekin ani kan ti to kha baka tuna kan tlai war pui mek pupian moi te ekin hi ani nge a ke chu katlan thla thuaya enga tinge katia aronin chui chuak ni mai tura ka ngaya kanui te chu azalet lingjok abul ka zuk thleng thla in chui naim te kan tia ani chuan ken chui reng lo atia ka ban chu huana a khor de ulak mai enga tinge in chui lo chang khatiang takai man muwa ka ti le chuan ka hnunga khan min nam tu no malom tunge ni ro ka hre man lo thung ka hoilet le khan tu man lo om box si lo wa atia notot bati achit eng hu wangin chutianga hanmu man lo khop han tlan chuan man chutiang ekin jim te chunga chuan om don lo ti chu ka hre chianga local mai te puan vel in ba che ni don kha ka ti maya ani po chu eng soi lovin min zui chho ve mai bok hetia kan chole nuwa hena mang bok khan kalu chu ron na le ta em maya amin po ka meng hlei theilo mai mi chin tok mai chu anwam ka ti dan berania ka thian te ho chuan kan wa thla don che mi an tia tlangwala pumpa hanin thlaim chu ka tlom la ve deuh bok si angai lowang azia vele mayang kan tia heti lai hian khuala chu lavar don te mai si lo zandar som pani apel vel chau ome han ho tok la chu kain thla hring ve deuh bok sia kan tuar deuh shama darkar khat don mai ka tor le po chuna sia thei ta reng si lo thlaim chu ngai in ti bik lovin mani chuan ho phei chu ka tum ta top mai ni ka thian te ho chuan kan lo thlang che chu an la ti lui tra la ma se angai lo ka ti ta tawang chuan keima chuan kan lampang chu ka pan phei ta kaluna te ma wang chuan khuwa chu thim bok nen engma chu chiang po hian ka mu lo ani ber maya kanin thlen phei dona hian in hi om phei ve nu ala tin inzarna ta na hian kongkam vela hian tlang ban hi om phei truk mai boka chung te chu chang ka tom phei truk chang po atam khop mai hetiang angana luna hi ka tor om po kala shelo ve chuta ni satlai po ni lo le ngala phei chuan thleng tura po kalo ngai mi lo wa kan po chu inau phak de rengin ka thleng hnai phei to tia chuan mumang lo kong ka kal chuan tuimo su thi ka nei ta tlat maya
หมู่เชียนตุมกันหอยชัวจวนมีปานีเฮียนกะหันหัวกะหอยเละทัวยะเกจวนกะปูมินอกเสเทียมเตกะลูนลุตุกากงปอยกะหมู่เชียงไหลเทโลวะกะเตริงอุตาอันนี้จุอรุมเดหุดริงอดเป็นนิทุมเวลจุเป็นนิทุมเวลชวนกะกลเบลเพโยเมตัวเอโมจิงลำปังมุไรไหลเทโลมิทินลำปังชวนกายตุมโตอันนี้กะริงมายะมินตกจงโลกัลนินกะเชบกกะกลเพยเจละกงริงอดไม่จุกุนเดอุรเฮียนกะอินเพยะหอยโปกะหอยชัวกะบกโลลูกไม่จุกะเหล่าเดววางนะกะลโปจุกะกลจักโลวิวมายะจุดที่ไล่จนมารวมเดวมุดถมกะเชียดขะกะนุงอาจวนอรุณรินายเวเซลไม่นิเฮียนกะเชียอามักกะเตียงริงคบไม่เองโมเชียโจมิทินลำปังกลโดนโมติยะกะติยะกะริลรูจวนกะไงตัวเพนิวเนวะเป็นสมเบลบอร์กะเป็นเพยังติยาจวนกะดาร์เวลำปังจวนกุดวัดลุรไม่เฮียนอรุณกัวตะทุกไม่เล่อามักจุกะเตียงริงคบไม่ะเหล่านโปกันในเลี้ยมจวงนวะกะเชียนเตตัวมเบลคันมีจุอันรันจุยเพนิตัวรักง่ายมายะมิรันไทยตุเมโลตีปาจวนกันหอยชัวกะเวลำปังจวนกะเชียนปานิโอจงลวินปุเปียนโมยังไงไม่โจอาโลดิ้งรุนไม่นิโจอันนี้ฮีเป่าปลำปังเดวเสตโตนิมาเซอารูเรลฮิเลียนะเอาปัตโตเวียงหัวโปเฮียนฟิตงาเลอินจิสกัวเวลโดนจวนิโอเมเกล่ามิโซปาโปอปเตโปลตักฟิตงาเปลโจกะลานิบกเนนกัดโชเอ็นหูมายะอันนี้ไลน์มินชกเอ็นหูไม่บกมุนเลมุนาจวนอินดูวางิมเอ็มปนิลวินโลเทโลนาวางจวนกันินเคลียร์ดุนตาริงไม่เล่อามิดเมงโจทิมจิงอาโปจวนอาวาร์เวกนิไม่เฮียนกันหัวอามินมุตุมไลอมเร่งหันหัวโปกันเอโลอาบานดิงลำจวนกระดาร์เวลำปังโจอาลวนรุนมายะตินสวยตากังคานมินข่อยนาไลอากุดินาอาเดนไลโจอาหิดกัลไรอะไรไม่บอกทุกเลขตาจวนเกยมาโจกระดังลำกติไม่กะเกิดเลระจังกะชิบชวกจวนกะมอร์ชาวจวยมายะกะดารามินข่อยนาไลตีโลจุกะลุมปุบนิไม่เฮียนกะเชียกันินเอ็นนายบกเนนอนุยเดวสูงไม่นีตะจวนกะเชียกะเหลาเงยไม่เล่สวยตากังคานเฮไลกันินโตนาไลจังเฮียนกันินจุอินาพักไม่นายนิตัวกันูจุกาวกไม่โดนมันนี่กะติริลรัวมาเซกะริลรูเชียนิโอมตักจวนกะสุกาจมีจุรันเรกะนาเดวตักจมีจุเมรวักไม่บกอปอยก็สวยงายอมกะเรสีลาวะจุดยังมินหันติดูไม่จุอามักกะติอังเริงคบไม่กะตักสเปงดังคอยเลตากะเพจวนเกมาจุกะเจเทลาวะกะมิดสุลมายะนี่คัวเชลจวนกงลายจวนกะเลตาเดร์ไม่เล่จิงคัวอลาบาร์จิอลตีเวลาจวนริเดอุมัมกะเชียตะวางินเกจุกะหาร์ชัวกะคุมาจวนกะลามุเดร์ตไม่กะเชียนเตโฮโปจมีจุอนุทุดเบียลมายะอันนี้เขาจวนกะลูนั่นลุตุกะสวยเชนบางขันจุดยังจุนี่คัวเชลวินกะลูนี่ไม่ตัวรันเหลงง่ายมาเสเหตกะหาร์เลหิจนลุนาเร่งค่ะเราอมโตเขาเหลงมายะกะเชียนเตโฮบุลาโปจวนกะทิลหมูจงจางเวลโปจุเอ็งมาจุกะสวยชัวดูเลี้ยมเหลงบกสวยชัวปนี้ละมิโนยสักกะริงเหลวตินนี่บากะกะลุนตะบางขันขัดยังขันก็มาง่ายเสละโซนโปกะดนชุนจงวักกะริงเหลวบกะดัมเจียสีเหลวขอสิเกมนิสีเหลวจวนจุดจังจวนกอมเฉาจาร์จมายะอาตุกะโปจวนฐานในนาโปกะกลเวเลเทเหลวะนัดโชกในมินโชกชุงจุกะลูจุอันนั้นเหลวนิมายะอันนูเดวตุกชัวในหุ่นเปลี่ยนบอร์จังจวนอรุณนั่นเลยลุกโตมายีกอมด่านจุอาเสียมฮิกติเอมากะขวดจุสิคลุอจอกเสละนัดโชกในละอาดัมเลวัดไม่กรินเตเรนเนนจุดยังกันนาชวนอาไดเรดอนเรียวเฮียนกระเสดลัดมายะตินขอรินาโปชวนกระยักเวตาโลบกเฮมิจินฮีเกมานกตุนจินโจฮานิมายะเฮติไลเฮียนกระเชียนเตโฮโปชวนทิลตนเนวขอรินันเรียนาชวนอันโลเนเวโลนียะเฮติยังทิลฮีนุลากันริมนาปุเปียนโมยะอัมโบรัลจังะทานิละทุงโดนเลียมนัวอันสวยชัวกะเกยปอยขามิจานกันลุเมนปุยจานะกะทิลตนเวลชุกะสวยชัวกเวบกะอินพมันวิวไม่กะเชียนเตทิลตนังเฮียนกันดาชุนจงมายังไงทากันนานอันตรงกำมังเฮกันดามายัง
kan thian pa nalzara thil ton hi kan ta ma saberanga nikhat chu chhun lampanga lowa kan fewang ni leng ni sa kan dewa kalu chu nuam lo ve tlat maya ina ka ho nowa chuan kanu chu damdoi ei tur te ka dila zanria po ka kil pe mi lowa heti lai hi pupian moi te na kan ria khoharin kan ria tanga zan thum nei mo azan lina velani to me zan tran ti ra chuna len po leng pe lovin khoma chuan kamu deuh chot chot maya chutia kamu chu khohar in ho hun to po chuan kalo har mai lo ni kapa hi hetiang khohar in ri angai hun laya manin lampanga thalai ri angai theilo zet mai hi nia khoharina thu soi po hian chutiang chu chak chuak fo thina kalo mu ti hria chon mi chu ron kai thowa kanat na te alo zia deuh thabok nen ke po chu zandar somri don to wa chuan khoharin lampang chu kapan ve chut chut mai kaba thlen phei chuan kamut na po chu anu kai phar diam towa ka thian te ho po chu ano mu hil ti ti to kaba thlen phei chuan kaba ti har le nu nuwa iwat lai ve nulai ri mami milo ti chuan kaluna tan chung chang vel te chu ka hril ve mai boka anni ho chu ka lawa an mu hil thuaya an na deuh su suk mai bok keima ber chu zantan tira chuan kalo mut thil deuh se ka wang chuan kamu hi le thei si lowa alum box sia a hreum ka tiang reng khop maya mitam takara chuan keima chau chu mu hi lo chu komin ka hria chuti lai chuan pindan dinglam pangzo kong khar chu aronin son hong rak maya ring point roin hong lowa tu te mo ber chu zunzung turin anon tho chuaw do ni mai tura ka nga ya kamut muna tang chuang ngai that lo na po nei em lo chuan kalo en ve reng mai bok ma se karin lo tak mai hian pupian moi ngei mai chu aron chuak phei ta lun mai ni chu ani hi kan khuwa chuan apalian pol takanianga au pat lampang to ani chung khan fit nga le inchi som do na sanga niya afa te hola hi amalama hinan kal lowa anu pui lampanga hian an kal deuh hlom nge ni an bem ve lai mai loma ma se thairo an nei phian hlom mai thung chutiang chu inriak zinga chuan chutiang anga pasang chu kanomin ka hre box si lo tin soita kang khana fa te a po anom ka hremi lo bok aron phei zela anin hi el sep dewa sakania kanmut na lai vel hi anin lai tak velania aton athlang le chak lampanga hian khorin riak tlangwal mi som panga vel zet chu ain kar thak hian kan mu pheya alai tak chu pindan lampanga kal tur le teiwana tana kan zo ol trang phelvel tong ol phei zel hi nia kan ke chu tlema kar deuh chuan ape ton thei ve o me chu pa chu aron phei zela aron kal kun deuh chu mai kanen chian phei chuan pupian moya kha ang ka ti khop maya muang chang hian aron kal phei zela ke chu lai tak vela thlang lampanga mu kani chuti lai chuan ka zon vel tak lo thlen chuan kamit zon chau hi ka khu lo wa ka na le ka vel po ka khu ve kani kameng ti chu a hria nge ni ka zona chuna ding chat maya ka lampang chu zoi muangin aron her trual mai bok makka tilu tuka kameng bial kok mai le a chan chu karin hlel kha asual haulo pupian moyang ngi mai chuan mi chu ron chuk clear ta vo mai ni chu au pat wangim em po ni lo a pian pui ve renga wanga azang kul deuh khun chung mi chu chuk bi ngur maya ke po chuan ka du wangim em ni biglovin ka thlir ve taring mai le chuta ale chu sei tak mai hian an chuata zul maya khatiang renga mihring lei chua sei thei kha mihring dam lai zinga chuan anom point karing lo aum thleng don mai chuan a chu wai thla nuk ni mai hian ka hria tin arum deuh dur mai bok kabulami te ho chuan a thom chua chu an hre ve lo ani che kang chu an mu hil tu em hlom mai le ngal kela chu au chuak thei si lo au chua du taksi che son thei si lo che son du taksi chuan kamut muna chuan du lo chung ka thlir ngoi mai bok si ya chutiang anga minute khat don mai min hanin siam chiat khom tak nuwa chuan tap chak lampanga chuan a phei chut maya tap chak hi hoi phe mu mai thei ania anin an threlan chung lampang hi an phui tluan lo wangin pon lampang atanga thlaieng lo lu chuan a thut na lai bor chu fialu tuk lo hian a en ri ruaya chiang lo ruai chuan tap chak vera chetla po chu ka ba mu theya
mei chu chematum ni mo thuk vel te chu a hai kiang thuak ka vutleng te po chu thlaing hnuya chuan ka pa mu thei ti deu soita kang khan ka hlawwa nge ka mu lo hlek chuan engtin mo takmin ti ka hlawwang zok ni khodang chu hoison ngam reng lo maya ka mu thei chung chu en tok mai chu ka du to ni chuti lai chuan thuka thulai chu a thonu maya abul luka hian an ui pui buangi anti mai thin chu an thlung thina ma se hetinga khohar in kan riala hi chuan varanda chuan an thlung thin zo kani pona chuan kongkhar bo hongmi lo chuna chuak pheya varanda anui thlun chuan alo mu ni nge yang chu alo zuan trak thom te ui chu chhaitu ne hlim taka atung vei thar ang thomang tak mai te chu ka hre thina amak ka tinge mai kamit vai mai chu anilawani ti chu ka pom ngam ta bok tun ma chuan hetiang huai thla velan soipo hian awilo pola hian ka tang ve zia thina ma se tun rum chu chiang taka keima nge la ka mu ta ka wangin oilo chi zia jang kani ta bik lo ve tin kan thian pa lalzara chuan pupian moi thla amu chung chang vel chu soya ani hi hetianga pupian moi thla mu nu loka hian akhua sikwa maya input chua kha atum em wang po nil bik lovin a input chuak vele ta tok mai ani ome an now khorin riak rei deuh hlek pakhat po hi an thil ton aneya aming hi biak than puya ni ta in ka hria khodangan pem tang de wangin chiangin ka hrelowa ka soisual mai thei bok atong kamang hian kan da vele hrimanga pupian moi hi kanu unaw nu pasal ania kan khuwa hian keilo mipa han thui shuai wak tur hi kan huale wang hawa hian naw piang hian tam lo nge ni kanu panlai tang to khan anin vela po hian katal tam ve khop maya afa te honen po hian piang munang mai hian engkim kanin ban po ton thina ni khatiangan boral ta ka khan keipo anin lampanga khan ariak rei pol kania atam zok kha ni sari vel bora khan anin puchuak tamai nin ka hria keichu thladon karian nu apo khan kalain puchuak ve lem lo wa mani nang che ka tal thinna ni wangin siam ti na po ka nei lem lo atam zok anin puchua to wangin chuata po mu to lovin thu thleng se a chuan ka mu thina zan khat chu zan lai pel to adar za tak ka hrelo wa dar khatimo dar ni cho bor vel ani ome po nampanga chuan ar chu an khuang thliai ya khuan masa vel po ani tamai thei chuti lai chuan pindan nampanga chuan khu khar thom hi ka hria kaunau te ho chu atoi mo ber chu an khoni mai tura ka nga ya enga wa ka ngai lem lo bok anu de wa chuan thom chu re wanga han mu thil mai ka tum te reng nen kamu hil thei ta reng lo mai ni chu kamut huna chuan kamu meng deuh kar maya chuti lai chuan engtik lai nge alo om ti po ka hriat lovin ka kelam pang tang chuan tuimo hian miron zu chho tat mai ni chu rizai chana chu mi chu zut nangin akut vela chuna hrol hle ti chu ka hre theya ka chhip lampang nei chu mi chu aron chul chho zela kaunau te ho chu ka hriat lo lain lo tho chuwa kanumanga mi chu ron ti thai antum ni tura ka nga ya in hoe maya vam mai teu ti tuma tong chuwa kan tum chu le ko chu aloi vek ka ti mai ka tong chuak thei ta reng lo mai ni chu ko chu han then tuma ka ana han khu chua vel ka tum po chuan eng thom ma chu han chua thei chu ka nei ta reng lo mai ni chu min zu tu na chuan mi chu aron zut nai chho tel mai le nga la ke lein ka hlau tel mai bok tunge ni reng ti chian tuma han hoi chho ka tum la chuan kamu jang thal chuan karing chu ka tun thei tlat lo maya kamu thei china aron lan hun chu ka ngak deuh tok mai ka hlau ang nge chuan rei wak lo wa chu mi chu aron zut nai chho zela chuta chuan tunge ni chu ka hre chiang thei tangi mai le kanu tei pasal papian angi mai chu mi chu aron chok bi run maya kanu tei hi aboral ma wang hian papiana hian hetiang hian zu te hi ain pha ta ni ma in ka hria an chan chu kanu tei boral ma kha chuan khotlanga po paron kai pol tak ni ve thin kha ni ya kanu te na boral san tak nuwa hian aril ru hi anilo zong na thok ta nge ni zu hi ain na sa ta khop mai ka mu chiang box ya
ani po chuan min hu chiang ve vi win karing kanin en taring maya tin a thonge ama rim ve hrim ni chok po ka hre thiam lo awi na rim chem maya lute chu ati hai mum theya mitmen po chu anuam lo ma to zok ma se mai mi chin kan tum chu kam tla tu mang mai hian kamit sir ton tona chuan amar maya ka khap thei de lo mai ni chu kamanga ang boxi ka thosa hul mai boxi ya chuti lai chuan papiana papa umama kan ti mai thin chu zunzung turin lo tho chu atung ve chi aniang chu kongkhar pindan kongkhar aron hong thoma chuan minzel tatu papiana po chu abota dei maya abo dan kha ka hre thiam lo kain reng kha chuan ka hria omlo thut ang mak hian abo to pani mai zamral riai an tiang po khan omlo lakbo mak ang mai hian abo to mai ni koma ma aron tho chu ta ka chuan ke po chu ka tho chu ko be ya zonram te chu ka thiara tuite chu ka in khol maya mutmuna chuan ka lo thlan luam mai lo ni hemi tu ka hian ke po khobar ve le a chuan ka in pu chuak ta nga la dam lo ti ve le ro chu ka nei lem lo thung kanin mun nai boka arima che bok nen tun thleng hian ka mi thla le ka na ra hian an na cha mani iti mai te ang hetiang hi pupiana ambora la thil theng chung chang vel te chu ni ya keite te ina ka mo ve ro kha chu amak ka ti khop mai hetiang thil min hril tu hi pachona ania ani hi keni ai chuan kumsom panga vel borin au pa me khati hun lai khatiang thil thlen lai khan kumsom ni panga vel bor ani ti na ni chu trap kha enge ni tang kumsang ni som pani vel kha ni ta me akum chu engzat polo ni se khathil ton makem mai hi kan soi tranange kan thian ho ti la kanunau rual ho ani mang chu thuam puya chu kani khom do na chunama na kan tho wangin kaman ma ve theilawa midangero an kal vek to thung zanri ei an man mo wak lo wangin ke po kaman mo lu tuk lo pa thasikin tran bor vel ani to me zanlama khan awat ve riau to maya kan ha tho khong chu in bol fa in ka in siam ngal sok suka ina tanga ka chua me he chuan unaw mel hai an tiang hun vel ani to me khopui chung tang dunga kalai chuan ti in chitelama kal katuma a hlavero ka hlau ru deu tu nang hian kong hi ana thalu tuk lowa ti chuan ka kal tran ta Bethlehem veng thlang ka tlan pe la ram hnoi chin ka thleng thla borok chu a hit deu war to mai are ngoi to boxi ya lo thei lo chuan ka tlan thla zela chite po ka hlu tuk to lowa kongko la ka tlan lai tak chuan ka bike chu ron hing deu dot mai le tlan lai ka ni bok nen ka tlan ka deu nok ni berin ka thria ka au deu thot nge ka hlau dan chu pui takani ringot athim thlaim mai le nga la ka hnung lam chu ka hoya engma moiro ka nei lem lo ka tlan thla zela tuna chuan kongsira te chuan in chu om ve pheu towa kongkual lai ka tlan lai tak mai chuan hlau to sa na ka lain thapri chu ka hretat lat mai ni chu kha thapri ka hriat kha kong thlang lam ninge in ka hria me che thapri nge ni bok ka beng cheri chu ani lo ti ka hre chianga zoi te si khan ka hre chiang em loi si ya hlau via ve ti lo chuan hriat chian tum chuan ka dinga engin nge min mol po ka hre to big lo chak taka tlan tlang mai om kha ni ya kan ding kher pe ka ni kha ma se khatia ram hoi ti mai tiang athim lai mai chia han trap ringot mai kha mi pa in ti ve dan chuan tlan tlang te po a har ve bokatin ni tranpui angai ni in ka hria bai ka tang chuan ka chuka tunge o tranpui theina chu ka nim ka tia ka ding wanga chu tianga ka awrual chon trapri chu a war so mati mai turin kong thlang lam chu ni in ka hria eng ma ka re box si lo ka eng nei chun lai tar chu kan tal eng ve nguta trapri ka hriat chu kong sir lok ni in ka hria zoi muang chuan ka pana trapri chu ein son ta nge ni a hla le ta dai mai le enge moni hi ka ngai tua chua ka bike lam chu man moem chuan ka pan ngal
ka bike chu ka tinunga chak takin ka tlan ta nga la ka tlan nuwa chuan engma thawm ka hre talowa ka tlan pa chuan khatiang zan thim lu tuk to engma te lovin tu mihring hmeichhia ma anmani chuan kal don lo ti chu ka ngai tu chhuwa ka zok maya ka ngai tu chhun zom chuan ka hlau ta tel te mai ka tha te chu a khor deuh der te maya kom reng chu nuam thei lowa ka tlan laya ka bike lo che dot ringot mai te kha enge chan ni tang ka soi thiam dan chuan kan tlan line bike chu anunga buanin thachak deuhin soi deuh lop se chu tiang chu ang ka ti berani chei khom na turin ka thlen poin ka kul hle ani yang midangin kom dan min zo poineng ma ka soi tu lem lowa kan ho lama po helam konga chuan ho to lovin kong dang lampang tlang dung konga chuan ka ho ta ta ini engemaw chen khat chu akal po hi ka kal thadu lowa khulai kong khu chuan soi neu nei shima ka thian pa te ngai zong point kong sira an thudun lain an thlanga thingza ro chu elrik thuai angin a ri ropor maya ati tu omero engma mu an nei lem lo ani ome ambial nuin an hlau ema bangin rei po thuta lo chuan mundanga an kal ngal te ini ome hlau om lu tuk ni lem lo ma se amak ka ti ema kan sei ve shim ani e rol buk daya accident na thil thleng chu he thil hi a thlen na kha rei ve deuh tuwa keini hian Christmas chu Longlai district kho pakhat rol buka kan han mang ve wang maya alo hla phian mai le ngal nilengin kan tla na kan thleng man tro kani nileng chuan min dai lo trep zo kania ka man chan tak hi kan soi lukanga ka thian pau hi aizola two-wheeler taxi khal thina niya an kholama mas mang tora ho chu a thlen jana mu chu jinga an kai tho zo lo taringot maya a chung te po an ril ru chu an khop mai an khuwa po a har ve hle niang chu anaw chu an kholama chhowe tur zo miron soma ka boy hle na in chu ti te fa ko ke ve te lul mai min som ta chu ti in urlok ni a chuan ka jing chhowe ta ro ani ber mai sangawa chuan kan thian pa pakhat nen min lo hmuwa ka kanin hmu chu kan hlimin nuam kan ti khop maya chuta mas ka han mang chuan an khodai motor accident na hmuna thil thleng chu min lo hrila ka hriat pol deuh nuaya ngai thak dan te min lo thiam sak mai don nia in beng te kha min lo herem sak mai ani ang chu khoming le mi hring hming hi ka zep don lim lowa in du lo zong ka lo soi palani chuan in mi hriat thiam na kan dil ma sange hetiang hian soi tran don mai la sanghadil kan kalnin papakhat puria an ti chuan min hrila he motor accident na hi sai halam tanga an kalna kholu don nai te ya ania mi sang hian an hmuwa an hming hi ka hre seng to lowa ka soi mi mai don ani an thla hi a chemak ve hrim maya mi thing phur kal lai te hi anem phur lai te hi an choi thlak sak dai zela ati tu om la an mu thei box si lo mi tina zonga an chet lem lo wang hian an hlau te chiam lo wa tum khat ka thian pa sanghadil kalpo aloin thok tui deuh nge ni a thim ti tamai sia man mo do in siamin in lampang pan chuna ho ta ngal motor accident na hmuna thlen dona chuan a bota ti ta riau maya hetiang hian atong tu tong kamang hian handa talukila katlan lai chu engmoni hian min tham ka ti mai ka taksa chu amur yar maya ka mul thi te chu anding sung mai bok engma mo han hria turom bok si lowa mak chu ka tiang ring khop mai katlan zela accident na mun ka thlen chuan thli chu atho deuh heu maya kong sir thlang na ma chu mi hring ting anom tatlat maya amai ro chu chiang takin ka mu thei lowa kein ngam lo hrim bok kein ngam lo tila kamit sial chuan ka zuk mureng thong a chet po a che nge ya me chia ni nge in ka hria thli thokara chuan mi hring na tuari ka hretel cheu mai bok mi pakhat na tur ni lovin palinga vel na tuara thohul thom ni om tak te ni in ka hria khatlan sak thei to lo reng
keima chu ka khor deuh dur mai bok zoi muang chon ka tla na accident na po ka pel fel to ka bai khal lai chu ron hing deuh loi maya asi chu aniam deuh sut main ka shebok ka thu deuh em mai le nga la ka bai khal lai chu ri chuai rai maya athi ta tok mai le aba han boi thak le zel takem ka phone chu kala chua ka light ka ti enga engma mu chu ka nei lem lo ka thian pa ka ko la minute nga nu vel aron thlenga minute nga rei ka ti ber chumani o me khami chung khan engtin nge ka om po ka shelo wa kabul vela chun mishing pa ngai ni lo om chu on om ve chiang in ka hriani ka tu khum lama tang chu min cheme rer thina arim chu a che thokhat viu mai bok nunglama zel chuan ke pen ri ka sheboka harang taka nunglam kan hoila chuan engma thil han phezeu po mu tur chuam bok si lo mak ka ti riau to mai chutianga ka boyem lai chuan lai taron le nga motor ri ka hriat som bok lom takani ka thian te pahni an lo thlenga ka mel an mu chuan min khongai nge min be chom chai ngal char maya ka thil ton te chu min zo ta in lama soya ka khek ta zo kani ka bike po chu ke ma chuan ka khal to lo wa mak de mai chu ka bike chu ama thi mak si kha ka thian te an lo thlena kan han start khan nung thei e si lo kha avai khana chu nung le ngal lu mai box si mak ka ti khop maya ka thian pa chuan min phura ama kan tla na him takin in kan thleng ta midang te to nangin thil lo om ni lo ma se kan soi lang ve hrim ani e